SV chung kwa za tak tak te le fil tak tak te in zawaya in damtlan kan be se tun chuma chuan India rama nula pakhat Nula ni chungchang har satna le be no na ato dan chi sang sang te kan ngai thla anga ama ero chu khati taka har satna tong le mi Nula ni chungpo a IAS officer ropui tak alaw ni Theih dan ama soi nge ngai nom tak le mi ti chok phur tak motivational speech kan ngai thla anga ato thlenga ena ingai thak chuan lokna ropui tak ine nge kan be se chi bai vek u tuna chuan mi hlo tling takin min hmuta ka chanchin ziana a chuan exam har ber le interview har sa ber India chunga mi ka so chhuak ani ka hlo tlin na hlir ka shil lawang cheu ma se ka hlo chamna le du lo ka ni chungchanga ka thei top ka chhuana te zok o heng te hian min ti hlo tling zok si a kanun ranin chana chu Madhya Pradesh Khawte te tu ngai sak lo na hmun ani alian lem lova mi sang khat kan kai orani August tha ro tlak tam lai ani a meiche pakhat hi alo piang ta a brahmin chung ko a chung ko lian tak kho mi som thum ai tam kan ni thil ro pui lo thleng ani lem lo chuni chuan mi pani chia lom em man oma chu kanu le pa ni midang tan chuan thil thleng pa ngai mai ani kumsom ni panga aliama meiche ngai khongai boka chuta chuan chung ko pumin lom lu anita ro pui taka par chi or tirna tenen trong kam moi taka in biak na tenen fakna thute ani ang hi enge andang lamna ti fakna te chiandu takte u thil lo in thlak chan dan kalaw soyang katan chawani lawa kanu le pa te tan po mi in anin dan zoya adang lam dan joint family a kan ni a hetiang chung kwa chuan a shan pa en kol le du sak kan ni lo tu po min en kol dan a inang vek kan hlima tin nun kha ba ka chuang lo kan ti ve ani kan kho a sikul kal tura ruwa man felani a Hindi medium ni in a ming chu Madhya Pradesh board school ani polnga kan ni in thillo mom deu alo thlenga tun thleng hian kala sharing math subject a full mark ka hmoa khanglai khan polnga khaboard alani a kan zir tir tu chuan min kawa ti hian min shilta tuma za hmu kala shilo mathematics a board bi ka chuan ang hian iron ti ta ti in thui tak ka kalarin thute khamini kha ani lom ka ni shiat ni ka hlom masak ber ti chuan ke ma chu ka infuya ka kal zelanga mei cherau pui tak kala ni ang ka ti zirna nen chuan mi shiat ka hlo a zirna nen chuan lom ka ni zirna tel lo chuan heng hi kan chung ko a ka hlo don reng lo zirna a ka in thlur bing zwala ma se zir zaw ka du a thiam tam lemzia sketching te thil thui thlengin kan khwa pui thiam hne na te ka kala puja le kan sa ko hun puya te ma se ka lawin shimya lawa ka ru chuk tu ate alawna a ka kut ke engkim kha ani mai ahnu loka chuan khumbetin kalau omta a kanu le pa te min ngai to a thuti tlok na siamin Jabalpura doctor hne na min shwaita a doctor chuan rheumatic fever lunglam thatlo wanga ru sang na ka veiti alo shilta a henat na hi borua ka leng reng ani a lungle thin thalawa alang zwala alawna chuaka then khat pe chu thi pui hialan a thongna sa khop mai Engtin ye en kol tur ti an han zot le a doctor chuan antibiotic ahming penicillin pe ka ngai thu lo shila penicillin hi ka tak sa chunga aloin sakhata aloin siama chu chuan lungte siamin boina pakhat aloin her chuak vele ta ni som panga dan zela injection la ka ngai wangani doctor thaber te po hetianga tan hian anin puwa cha bik lawan achan chu kanun na ka chan pha vele hlau thei wangin kan khwa ni som panga dana doctor thiam tak kanun na der thong taka da lawa min pe the an nom me lawani hun kha akal vele zela kan khwa hian karen kan nei thatlawa wangin khonwar manga batia le kha zir ka ngai ta a tu ma min pui tu anom lau ka zir laya zirna kha ala hniam em mani ti chuan kanuna avoi ni nan thillom omalo thleng vele ta chu kapol som result lo chhuaka za bo ka hmole kha ani ma se mathematics sa chawani talo sansa po anita kati chat ema wangin state level a meupo kamai chu chhuan tlakin alang veta a ti chuan kan khwa milar ti kani veta chanchin thara te ka lang ve zak zaka min kom tur ten chanchin be mi te an lo kala ti chuan engtin ye hetianga tha hiani ti Theih ti in minzota ropui an ti thu te an soya ti chuan a to bera enge ini du ti in minzota a enge ikal zel dan tur ti in minzota ma se engtin ye ka kal zel don po ka shemap lo lam ka thiama lom ka lamang ka zai the lom ka zai mayang lempo ka ziak the
Mase kanunin siam chawna atana ma kalak zel dan tur ka shelo ti chuan kapu min she thiamla engma ka chang thelo ka chang thiam lo che ka ti ta a ma se ani chuan I chan nge angai ti tatlata a thaber ji nga I invorania atita a ti chuan karil ruwa thila lo langta collector officer ni ka du ka ti ta a atu ka chuan news a surbi chuan collector officer ni adu ani ti in an chua ka zak ve rum engkim ta khan a in herin a in thlaka kan khomi te chu eitur kengin kan ina an lo kala kanule pate hne engemu tak chu alani angti in min lo lom pui ve a khanglai khanun khanuam kalau ti ve lutuk ma se engtin ye collector officer kani anga engtin ye kala khomang la khom dan po ka thiam lo polson pakhat kalau ni ta mathematics kalatlanga kani tum chu ka thei hel ta kan khwa thil dik lo siam that chu ka du'a kan zirna tlak niam ziate kan khodin hun chile tukle current chalo le dam doi nom lo te chu tir ve ka du ta ani poisa la khom tu atang ringo tin ka thenge theilo po ka shelo ani huna kal zela polson pani chu ka chuak ve ta science full mark ka mu awangin APJ Abdul Kalam scholarship ka mu a ti chuan kan khwa milar din hun chu ka changnon vele ta ani heng din hun zong nen hiam bopal khopui chu kaluta a college changai chuang kaluta ani ti chuan engineering ka zirta a kanule pate du than na nge ya kaltir kani Thingtlang atanga khopuya thiamna sang zok zir torin ma se ka chungte tan chuan du than na kher takani kan chung ko a Hmeichhia le khazir tura khopuya chuak ma saber kani heta zir hi kei chau kani lova kan khopum ta na zir ang kani ka shwai tel langani ka tel lawani chuan kan kho Hmeichhia be se na chu ka ti chedona an be se na zong tenen an kong ka ti ping vek don ni chu wang chuan thata ka ti nge yangai college ka kalma sakber kha kanuna kani man nom lo berani diktakin soitaila kalu chia khan chemistry lab class an lo kalmeka kan zertir tunu chuan ole lolutla situation valaro atita enge situation chu kan khwa ka thiang engma a velo engi ani ka shelo shim ka shil hailu tuk chu ka ding ringota ti chuan ka va ena ani chuan vakalla test tube valaro atita kanuna avoi khatnan test tube ka huveta kala a kalati ke zui ti chuan ka hlau thong lu tuka karil ru chuan ehe engi ka ti ta ka ti a kan zirtir tunu in min hmulom nan bunglo chen khat phena ka birua dar kar khat chu aliama first class chu ka chuak sham atopa engineering physics in Hmeichhia na hun kan neya kan vain kan dinga zirtir tu hne na sap chung fia fel fai takin an thanga ti chuan ke chu ka thutna ka thurenga ka te tlok ani ber mai ka hun lo thleng se engtin ye ka chanang Engtin ye ka ti ve ang sap chung chete po ka thiam ve der si lo hindi zirna secular tanga chuak ka ni a engtin ye ka chan ve ang mi tong te chu ka ngai thla a ka lo chin chia ve mia ti chuan mi tong chua ka lo lak chhon mang chuan ka insoi ve roya ole ka thleng chua ke ka ti a ma se kan zir tir tu pa chuan zo na min zot le a enge potential zia atita a physics zona chuan ol sampol ani ka ti that em awanga scholarship mu ve ngat kani ma se sap tonga chana pe ka ngai tlat har ka ti lo nen engma soi chuak theilawin ka ding ngoi reng mai kan zir tir tu pa chu local nain polsom pani chu I chuak meu simo hetiang zona ol samlu tukpo chan theilo atita a physics nom ka ti zia chu ka chiang he zona ka chan lo chan chu ka thiam lo wanga ni ti a she si lo a chan tak chu sap tong koi khat po ka thiam si lo ani karil ruwa aro nom noya ma se ka tong chuak thei si lo ka pindan ka thlen chuang ka lung chhelu tuk chu ka tap ta chiama ka du dan tak chuang ka bungru khoma kholama honal nal hi ka duwa engma ka zir ru lo khopo hi ka ta na siama ni velo he zirna college hi ka ta na ruat ani velo heng ka zir lai pui te hi ka ta na ruat an ni lo ka ti a kanule pa te ka bia a khani khat jambawan din huna an om he jambawan hi kan cha kho thon thu a numa na pui bom na se tu ani iswal chuak the sang ta ka thlok turi ni ti min hmu ti rani ka chung te chuan ole ilo le theng ma se helama Hmeichhia zir ve tur te tan an kong iti pingdo na sin chu wangin du thana siam ro an ti ta a ti chuan malam pan na swal chwa chu ka tum ta a he kum khatna ka zo hian sap tong chunal takin ka mangdo na ni ka ti ta a ke engineering le khabu chu la in spelling zong chu kala chwa kan ka banga chuang ka tar ta a ti chuan rei lo te a ka bang zong chu spelling in lo khat ta twara entik lai pon ka zirin ke en non renga ka thlak chung ril hi azulwa ani ber mai kamu mangte po sap trong ve kalaw ni to a ka hmu zong te po khan sap trong an mang vek to ka kum khana chuang ka ti chata bera kan college chian ilovin college nang zong zinga a thafilor kalaw ni ta a ti chuan chancellor scholarship chu kalaw hmu phata ani
mini khan rin nang het tak kalau nei ta a engemaw tak hlo chwa idu a engpo a thei vek keipo sap trong thiam ka du lu tuka zirtir tu ka nei bik lo min ko hmu tu thian tangnel po nei lovin ka dai lu tani ka tumna sat em wang chau ani ato pa chuan in ma a kalau ding ta ani sap trong ngei mangin ti chuan ka college kal hun chu alo zo ta a kumsum ni ka pel fe to IAS exam turing kumsum ni pakhat tal ni angai si chuti lai chuan ommai mai lovin gate exam ISRO exam BARC exam SAIL exam le PPSC exam te ka beya tharuk nuwa chuan IAS exam ka bei vele a ta hian awain ka hlotling vekani ti chuan le khathon sarkar kaltanga ka don masak ber chu Baba Atomic Research Center ani kapurang rengkhop mai achan chu ka tonto tura interview lian thamlu tukania ti chuan ka aya u lo tong to te karon ve a Engtin ye ka inpo cha ve ang ti te ka chana don chu soisel sakna hlir ani surabi ente tu ma he interview atling an la omlo Mumbai a nomi chen don ani chuan kalro ma se be se sang du su itlin ka ring lo ti hlir ani min soisel na le rin lo na kara chuan ka interview ta ka ting ta a scientist ka lo ni ta der mai scientist ka merchant masak ber chu ke ma ka lo ni ta a ti chuan Mumbai ka inbeng belta a nuclear scientist ka lo ni ta chuti lai chuan IAS exam ka beya result chuanan kum khatlai chu nga angai result alo chuaka IIT atang ka ni lo NIT lama train ka ni heklo UIT atang zo ka ni ma se ati thaber ka ni le ta India rampuma avoi khatnan Hmeichhia engineering service exam ti thaber ka ni kamak mola tun thlengin ala sangber khum thean la omlo ti chuan to pa sarkar officer kalau ni ta a BARC atang bana ka thelu ta India Railway Engineering lama ka lut ve thung Secunderabad a railway lampang zir turing ka kalta a ta chuan hlo ka neya poisa a boina ka neilo mi pui van tlang khwa le tu ya mi pui za kai tak ka ni chuan engma zir zom ka du to lova ha chol ka du to nun chu akal tlong par ta khop mai zirangai to lo thato pachanangai to lo ka ti tam tok to ka ti ve ani railway ka zum khan nuam ti ka tum na sa chen ve kha ka tum ma se ka hlim reng lo enge dik lo po ka shelo ti chuan ka nu ka phone ka zot ta a nga tinge engma hi ka hlim pui lo ka hlotlin to nen enga tinge ka chen lo nuam ka ti lo ti in ka nu chuan pol so mi ni la ya ini tum interview a isoi kha isha em ati a khale kha kha ichhiar le em enge moni itum thu te enge mota kan khota na ti itum te kha tuna izir chan te I hlo wang chawem ni enge motak tan izir lawem ni ati a ti chuan ka inyai toileta lekha chu ka wa chiar le a kanuna hian vo injang ka chiar ka shelo IAS exam tur chuan ka inpo cha a ka soidu chu civil service exam hi exam har sa le kherber ka jinga mi ani a India chau ni lo khovel puma mi tam takin thale jung segin voili beya te antlang ani Delhi kan en chuan dar kar somni pali tak tak exam na na inpo cha an omani keive rel kong chung changa na ka neya ti chuan IAS exam turing ka inpo cha na sale zwala ma se ka training na atagin dar kar thome mo level chau hun ol ka nei theya ka inpo cha ve nan chul kan la thei si lo railway chungchang zirna atang khan chungvel wang chuan du thlanna siam kha thil ol ai lo tak mai ani ma se ka thutiam wang chuan malam ka pan zelang ti in ka infuya ka zir le ta zela ka rel chungchang zirna hmuna ti chuan ka IAS zir tur chu ka zong khoma online te pon ka chiara ka omna le ka hun ol apianga ka chiarenga ka training na hun kha ka eiru ni ber mai kani tum ka bo zui na konga khan achang chuan ka chawlu tuka ka halu tukhi ka beidong chin ti chuan ka nu chu ka bele a min fui tu le pui tu thata kani en la ka nu officer lian tak ni ma ila hengi ka ti le angai do na ni hi thorim bok chu kanun hi awa ha thlak ve no pangka ni lai tangin hetiang hlir hi ka ni a hlima wa har ve ka ti ta a min en la officer lian tak ka ni hnu pon nuam ka ti ve si lo engtiklai pon ka zir renga ka zir reng zel ka tling don ye don lo po ka shelo hei hi ka zir le ta ka ti a chuta chuan thil pakhat a soita a tuna kumsom ni pathumi ni a inu hi kumsom ni pathum ka ni te chuan naw ka pomin ke en kolani anau pangber chu thlasom chani a kan chung kwa mi som thum ai tamtan erong ka bol velanga ya
ti chuan na chete ka nei ve a chu po KM som lai kan khwa atanga kalangai boka vunlam a hai sadna ka nei wangin vunlam doctor ka hmulangai chin bok kanat na wangin puanin ka taksa ka hlia vek chin boka heng boina zong zong hi kalau nei ve chin ma se ka vui ngai lo nang chu ke ne na letling thok pasal fanawen kol turi nei lawa I du tu iti lo tling the ni itumi panchat the sin itan ve ka zir le ti ini sin midang laka fi angai to chuang lo anja kai khopini lo tling to nangma tan ti ini jok iti tura irwata ni kanun hi ahar sa emo vandwai ti ani chuan I thlirna tlang khan thlakte khani atang khan phun le soisel ka sim maka ti chuan ka tum chu ka chiang ta sut boka a ayana sa in ka bele ta nei theilawa ka in ngai chin na te chuan min puya min ti nuam tu tura da in ka in nora nasa taka ka be chuan a aya chakle tha in ka chuak don ti ka sia a atopa IAS exam civil service 2016 khan India ram chunga rank somnga na kanita a atop khai khom do nila heng thu hi ka ring het tatlata heng thu hian kanuna min puin kanuna thu a shil thui khop mai in hne na soive ka du'a thorim na lua lan thei engma a omlo ti chuan ka thuzia soive ka du ani ka thil nei lo awangin ka trap to em nilo se tu na ka din hmun hi ka thlengangem tumru na le lulul chua be angai ani hlotling tur chuan heng hi nei lowila chuan ka ding chuak bi kher lawang keima ka intiam na awangin malam ka pan engma ka nei lo wangin ka nguin ka trap fo thin ma se chu po engtiknia emo chuan kala nei ve ang ka ti a intiamin malam ka pan thin ka kepen te chutlem hle ma se ka kal zelang ka cholawang hei hi hlotlin na thuru ka ni ngun le uluk taka in ngai thla ka wangin in zawai chunga kalome ole khati zong khawo ina kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a SV chung kwate he video hi like le share lama khan chanmin lo lak poyanga atop thlenga ilo thlir ve wangin kan lom hle mai motivational video chatak ta kan lo up zel dona kan up ma saka piang ilo hmu ve chat chat theinan notification bell icon khalo metla ti chuan khatia notification I don vele kan channel a hian lo le zelang che in zawa in mang tha vek ule